Kaile Geronimo channel crime video thar halo chok leta lusi na kan chan main comment share kan tilo na rate dewa pakhat kan share lokang aron comment tui damoi 7936 tini kanule paten kum sang ni som parukamin boral san nukhan re arayamuthi harsa ka tichina ngai thak tur ka zong kwal na sa theimo Geronimo channel aronoma ka ngai thak nuam ti ber mai chi crime lama ronin sorbing chow Rebecca za hau case atang khan crime case dangron cho hun ka nga lel thei zia mai chute case tar chu harle a hlui ka ngai thanon tluta tui takamin mutir thei tu pujaroma othum chek chok nena case han chui nom zia mai chute kanule pa ka sun nuamin oi tlei tu ber pakhat kawite te hi chu alwalan theilo dewa athara cho chuan muthun min ti ngak lel thin ko har taka kamutur min nem thin ber tu anitlat kudos Geronimo pathian mal som na tam tak lo don bel zelang cheu tinaron komena kan lo mem emani lusun ko harate thlengin in hnemnan te min lo mangvea keni te lul kan lo mem ema min lo ngai thlak sak zel don nia he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsanga zakwa somkwa pakwa April tha chol karma saberkha Adelaide Australia police te chu an trul zual lainia Adelaide khopuya karin tlan siak ro pui tak bot saini dona wangin chulama tuimi le athlir tu te khwazin mi chi sang sangan fuan khom dona chu wang chuan in bot saina an kalpui mupa ven him na thok tu police te chuan an na thoa apop lai om palang ti hlawin an mazon thewa an tang em vekani tichuan in tlan siak na chu tluang takin an zo fel theita mi khwal te po an horem tran toa ha taka duty zinga in kop mi pani te po a khoper deu Norwood veng an duty huna zo trap toa boina shan paum lova in ho hlan an ngak lel to emani a mai ro chu voi ni khat tlan kol le tuma an police patrol car laman pan chuan thildang lam takan mutatlat mai an kar madar thalanga chuan lekathem hilowin zepa anan chirnak chuan Old Paynham police station bulphul muna meiche pakhat ruanga om thulowin ziaka tin fiam thu ni lo thule bozi ngal tur chana thuin ziak bok ani so tiang thu chu bozi lo chi ni lo fiam thu lo ni poin alomom tingani mai tin rongom na ni an thu don na lam chu an wapan phei tangal ani asoi na lai nim book board noi an lu thuk deuh chuan thilrim chetak mai hi an shangala fiam thuani lo ti a chiang ngal viau maya ti chuan le an kal zela an pia loka chuan mei cheruang cheto tak chu an va muchuak taru mai arwang chiat to dana tringin a thina ri to ti hriata thuthar the dar tulam lain engtin ngen lo hriat man ni phung velang main an ron pung khom ngal to maya chu ruang chhar chanchin chuan mi thongin ngai ven hlo tak zet ani nu chui tu chuan arwangan sardana tangin engama chen churin dan an nei thiam ngala age korba ka age korte thlenga ain phel veka wangin chu mei che chu khoi chiat ni nge in an hria ani hetenga hian rilro ron lang masaber thin pakhat chu enge thi chan ti hi ni thina arwangan diktu Dr. Rose James chuan chu poi khoina thlen dan chu thil makle hriat thiam har sawak tura angai lo pong sual nuwa tha ni nge in angaya mani in tilum tilam churil ruwa po da lo chi angai ngala korlum pakhathi angonga chuan nget takin alo lain veta ama korngei mangin rong takare hlum nia angai ani athi dan ba ka zona poimo lom le chu an victim chu tunge tile engtika thinge niang ti chu ni lea mishingi kan thi changadar kar somni pali chunga kan ruang muni chuan ruang endik na thok tu forensic pathologist hian kan taksom dana changin kan thi hun hi an chu dik thokhat viau thina a mai ro chu tun chuma an ruang chari chu tianga ni tlat lo mai ruang chu chetoin alung nuai toa
thi hun chual sam taka han soi mai thei ani tlat lo chu wang chuan a ruang en dik tu Dr. Ross James chuan ti thei anei tam don lo ti a hra thiam ngala tu te mo anga thiam lo le hriat lo puiri skwal mai chu du lovin ran nung chan chin lam thiam bik entomologist an ti terwai turin nu chui tu de chu thuro na petangal ani hetiang entomologist an ti te hian ran nung te nau ber thlengin engang huna nge an piana engang huna nge an puitlen thin engang huna nge anin thlapun ti tele borok lum le vo danin an than len dana enge honga nei ti te thlengin an hre hlea chung an thiam na hmang chuan ruang bom tulung dan tangin victim thi hun te an hradik chat thei thin ani lelam zonga ngai to chuan mishing ruang lung nuai to chu arap thak tak zet don ti a chianga aten chhedeu te phei chuan thamasa an thilei zong po an luak le thei hial thin ani ome ma se anni entomologist hotane ro chuan chu tiang lung lo phunuai chu lung hluai poin a hlu zok hlau thunga an hu chui na kai shwai tu mei cheratan an mang thei don ani ti chuan chu khe sui na pui tur chuan Dr. James Wallman a chalu anita ani chuan ruang troi to lung chu zir chian turin engemaw zatala mason na nei thei ngein be sein laboratory lama alu puita ani hetiang thil lungi an puitlenin thowan changthin ti chutlang hriatania Dr. Wallman a namasa ber chu eng ang tho chi nge an ni ti zir chian chu ani chumi chu hriat huna mishing thia tangin eng chena nge ruang an bom tran thin ti te eng chena rea nge atuya kewa tuna allung an hmu tia da thang lian tur hian eng chen nge ngayang ti te chu chhual le ngaya chu ta po ngai tu tur dang ala om cheu tho tui le alung than dan chu kholum le vo danin angong thui thei hlea khwalum chuan tho tuya keu ma an thang lian chak bok ani ti chuan chung zong hre chung chuan ruangan charna hmun borok om dan te chu a han zir chiang masate te a uluk taka chut nuwa chung ruang bom tulung te chu nili vela upanin April ni som pathum jing lama tui angin a chut chuaka ruang chu a thir tangani khat vela an bom tran thin ti hriat boka wangin a thi hun chu a mani April ni som patniemo ni som pakhat zan lai vele mo ani a ring taber ani ti chuan a dot le chuan an victim chu tunge ni ti hriat chualo ngai le ta meichela upalutuk lo mingo sambuang adar chen vela samzuania fitnga le inchili vela sangani ti bak chu ma hria theina tur engma aum lo arong an dikna tangin a ha chunglam pangchu pathuma bala tin rang ka chak halema vuwa tian hre thei boka chu thil danglam le common lo takani wangin bibo report an don to an la chui chualo zinga chu tiang mi ni theom chun lo om hlau chuan harasalutuk lovin ani na hriat thei anin be seita ani ti chuan an report ziana bu te chu anan keuta meiche bo report shim chu lo om nuala an san zong te an melom dan tlang pir tang tein an thlifim zela ti chuan atopa chuan ruang chhar chu kumsom thummi maya jakiki ani tian sheta ani afin fiana tan chu nu den tal record chu anan dil ngala an ruang chhar nen chuan an en mil nuwa aloin mil chia tin rang ka chak ha polo vuange tian nem nge thei tabok ani chuti rual chuan zona pakhat alo piang zui ngala mai bo thu report an don hun chu nu chui tu ten athi hun nia an chu chua malam ni ruk dai to ani tlat maya athi hun chu an chu sual duai ti na nge nianga abo nuwa ni ruk vela ladam ti churil ruwa zona lom ngala loni ta se chumi ni ruk chung chuan khoya nge omang ti po ngai tua tham tak anita eng poni se a chung te hriat tir phot chu ti tur ma sa ni lo theilova hre tak chungin an fanu bo chu a ruangan chhar thuan an hriat tir ta a chung te chuan makan tin oi harasan ti tak zet ani a ruangan charna hmun chu an kong zo thin pa ngai an kal reng na hmun ania chutia
an fan ruang chuan hlom tu po nei lovin an pialok phul hnuaia riang vai takin a lo thirenga an nila chuan engmah hrelovin an lo kalpel vel mai ani tian an hriat chuan an leinat zualem ema nan tingoi ngoi ani nu chuiture chuan maya in a hun hnunga man dan chu luk taka chu chen masak chulin an hria abik takin anuina bo thu report le athi hun nia an hriat in kar ni ruk chunga hun man dan chu apoimo hlein an hrebok chumi hun chunga aom na hria an lo omemo ama lo muemo chumi nen chuan ka mudun tiamo soi thian lo om hlau chuan an nu chuina tan apoimo hle dona ama nena mudun an lo om hlau phei chuan rin helli satel ngal po om viau don ani amai ro chu rinain an victim chu anu chuilo harzek maya ama shim tu chu an thanem ang renga ma se chan cinema a thuruk le hun mandan shet pui thlap khopa ama she chiang tu thulak na tur mirin tlak an mufu thei meu lo a mel shet nai le chung de point maya chu mi chong tlem le thian khom em lo mi ni thun soya minelom lo le biak shom takero ani lo thung nu biak nuam tak polai dewa mi chang thina ni ti chu maral shet de te point an soidan ani han ti borbora han rivei lung chi ni lem lova chuami zekin niam lutuk chuan ahun mandan chui zia ti harasa phian maya chuta chuan chu kan ti ho chumi a chuan kan kala Geronimo kan muwa thla kan lak pui nge ti thean wang phar maya hei hian nu chui na atikhir tak zet ani police car dar thlanga thuin zian le kha thema la khan fingerprint pakhat man mu box silo arwang ending na postmortem atangin eng man mu chualo phei chuan amangan thlak viau don ani dan naranin pongsol khe sai chuan mi pachian lo mu chuak fo to thina tun din muna phei chuan en mil tur poi khoi tu de DNA von that pon nga to boka nu chui na ti ol hle to tin an victim le mi so chu tak sa in sian lo hlau phei chuan samzai le multe lazai le lazamang chi te po atak sa le thom no ade chuan a kaina chan sa sang big dona chung te chu anin nga na lian berani tari ani ti chuan ngaklel takan thlir ruagen dikna result chu aron chuak veta DNA evidence an nei thei donem tian an en chuan an rin lo lam dai thilan sheta tlat mai DNA reng mu chuan ilova tin fingerprint mo samzai mo po engma mu ani ta chuang lo chu thil chu amak ang reng hle maya pong sol ni chuan DNA evidence an mu nge anin be sei hle khania anrin angin pong sol a thleng lo em niang ti te an ngai to le rum to maya ani lo vek poin ruang chu lo chena sa man lutuk to DNA om te po a chevek man ti na ni thei bokang eng po chu ni se anin ngana sang ber chu be sei tur om talo ti na nia kongdang an zo le mai lo ngai don ta ani Tualthah na thlen hun ni an rin ni som pathum chho vel kha karin tlan siak nei lai khania mi khwal tam takan ron fuan khoma wangin poi khoi tu po tual chung mi nilovin mi khwal po lo ni theya chu chuan nu chuina le rin hlel dap chhuwa po ati harasa zual viau ani ma se anin pek na le taimak na chuan ra tharon chhuwa le ta hlau maya Tualthah na thlen zana an koldon pani chuan khe chui lai nen in zom thei donin an sheta deuh tlat mai khamizan zandar som le minute som preta khan police number chumi pakhat hian aron call tian hret chuaka chumi chuan Old Painham police station bula mirin lelom takamu thuron reporta in rok tum ni theya a hriat thuron soi nge ani ahun lai khan police te chuan chulai chuan ven fiang ngeya ma se in a lu ruk tum om tu man mulo baka in rok tum na nu ma po pakhat man mulova chu wang chuan an lo bo zui ta lem lo ani chumi zan vek zandar som pakhat le minute som nga pania damdoina thok emergency service te point call an lo dong ve tho tian shele boka aron call tu pa chuan Old Painham police station bula mishing niom tak liam tuar ruang hial poni thei chu tiang chu mu thuron soya amuna nu chui tu ten vakal ngala
ma seng man va mule ta chuang lova chu kol po churin tlak lova nga in an lo chui zui ta lem lo ani chumi hnu ninga lekha thuin ziak khan muta hetai chuan Old Painham Police Station building nilo an patrol base nung hnim buka ruang cheto tak khan vazong muta thung ani chutia thilom zian an chut le chuan khamizana kol pani an don te khan poimo na thuk takan nei theidonin an sheta poi khoi tu chuan a Tualthah ron shira tumna ni thein an ngai ta tinaron kol tu po chumidang dai thilrin hlelom mu satlian nilovin poi khoi tu ngei chuani an ring bok ani ti chuan chung phone call pani te chu uluk takin an chui zui ta ama sa zok in chung lu ruk tum niom tak mu nia ronin soi chu mayai ruangan mu na tanga hla lote van tlang telephone tanga ron kalani ti an sha theita pakhat zokero Adelaide khopia damdoin pakhat bula van tlang phone atanga ron kal ani thung telephone lo dong tu chuan a thil mu chuain chiangem ti zotin a hming polo zot ngeya ma se chu pa chuan en chian lo thuina lo changa a hming po sei du lovin phone da ta dai ani ninga hnual le kha aron hriat tir le dana police te che dan chu ngai ven ru hlenin an ringa arwang nu chia chu mu chuak ngei se du wangin a thi zana pe hel takin voi ni hrilaron tuma an mu theilo wangin an che dana thli thlaya ninga hnuwa po an la mu chu lo cheu wangin le khainaron shil ta top mai niin an ring taber ani nu chi tu de chuan malak dan dang deule omze nei zo kan mamo ti anin shia tun malama an la ti ngai mielo thil tian tumta Tualthah na thlen zana kol rin lelom dewan don record chu TV lama ti chuan rel tarup maya video le rin hlel thalak dang te hi chuan lo ti chuak fo to ma se o ringot han ti chua hi chu an la ti ngai mi alova be se san po har ang reng viau ani ma se aya tha kong dang an hriat to miau lo wangin o chumi pui hriat thei turin an han release ta top maya uluk takalo ngai thla a o nei turin hlel nei chuan police hriat tir thoi turin ngin nan ti chuak ta ani ti chuan nu chui tu de chuan ri hlel nei tenan kol theina tur number an da chuan engangin nge mi puina ron chan le don ti ngai changin an lo ngak ta top maya an be se ai takin mi puin an lo dong song thaniang kol chuan dong tamol mol mai a mai ro chu han chui zui chat tur le rin tlak takan mu thei chuang lova ka school kal pui thin khani thanin ka hria kan chanom pa hi ni chiang lutuk nimina ka mu pamel bum ro deuh kha ni du mel ti vel te ni nuk loma chui chian dol tak thu tharan nong hlei thei meu lo chutia kol rinom vak lo chui zui reng ringot chu a hneom ve thokhat hleang ti hriat thiam thea chuti rual chuan an nga fa kol pakhat poimo zet chu lo kal ve hlau the ni wangin do thei takin an chan zela tul siani cholkar ni zeta ve nu chuan an phone call don po chu a zui chho tanta chuti an thu don na bera han top mai tur chu tha tilovin an o ti chu chu tu o nge ti rin hlel nemo thil dang reng reng po nu chuina pui thei tur hria piang chuan police hria tir turin ngen na an ti chuak le ta top maya tin maya I that tu man na konga pui thei ne na chuan dollar nuai khat zetan tok tar ta hial ani ma se chuti zat lai an the chuan nuwa po chuan ma so nang malom thei ta chuang lova nu chui tu tela chuan thu poi mon don lo chuan zui tu rei pon sha to box silo a khe chuti to plani chi lo ma se chui zui tur beran sha thei miau lo wangin ti wak ngai nom talova chutiang chuan kum ni chung zet chu bo zui chun zom lovin hom taringot mayani nu chui tu de po case dang sang sang in a del verenga case pakhata hun pum pek ngota thei big lova chutiang case sang sang an khoi chole zinga chuan case har satak pakhat aron om leta kumsa ni pakhat ogas thla khan mi bo report andonga chu mi bo chu Japanese mi kum sompre da upa Megumi Suzuki ani Megumi an munun ber chu ogas ni thum kum sang ni pakhan zir top nia ania
chumi zing dar sari le minute somni pakhata school kal turin an ina chua san ani tlai dar thum le minute som vela school atanga ho tur chu CCTV alang lea chumi nu chang chuan engma chin chang hriat zui turom talova ama mai chana benu nung berni an hriat a thian nuan komna chuan an school bus changa in lampana tum ni in asoya ma se ina chuan ron ho ti renga nei talo ani abo thuron report tu chu an school international student advisor ania ani chuan Megumi chu school kallo wangin a chan china ngai vena ain luana tebe popin Megumi chu omem tia zot phota om lo thu le a ma zir top ni ta to a chan chin an hriat lo thu te aruma chuan a holo shim ni an hriat thu ten lo sea angai thalo chuan Japan lama anu le pa te be pop lein chan chin awangai chang lea anni chuan aruma chuan a teddy bear om lo an ron zota teddy bear chu aluk hambula om ti han soi chuan a chung de chuan thil dik lo om ti an lo hre thiam ngal an fanu chuan zin chuak turemo mundanga riak chuak lok turemo po ni se teddy bear chu keng nge don ti an chian thun ron soya chumi nu chuan an advisor chuan abial pa be poplea ani po chuan a chanchin engma hriat lo thu le zirtop ni tang khana biak tlang thei to big lo thu lo soi le ta zela ti chuan an advisor chuan a bo tanga ni rukna ninga nia police ne naron report ta ani police te chuan mala ngalin bozon na chu an kalpui ngala Tualthah na anga chui tur nge mi bo pa ngai anga zon mai chi ti pon la hre thiam chia lo aman mu nun na berbas ten vera chang chuan an han chan ta top maya tin mi bo poster te siamin mun sang an the dar ta ngal boka ti chuan anu loka police te chuan phone call poimo takan dong ta hlau mai aron call tu chu Megumi kongzo thin bul loka na thok ania chu pa chuan Megumi beka char thuron soin a chunga chuan ID card te lekhabu enga mozat a mingin ziana te baka ami malthil enga molo la om ti te ron soya ti chuan har salutuk lovin Megumi bek nge ni ti an fin fia tabok ani chu ti rwal chuan a mobile phone an humi a lo thunga tin a ken reng thin a hlangai thlakna Walkman CD player po mu turom lo bok ani a beka chuan a credit card le bus ticket pakhat muania bus ticket a tang chuan a chen mun kalsan zongin a kal ti hriat thea tin bus a kalna buldor pakhata chuan thila lei ti a credit card ko ta tangin an shele bok ani chu dora chuan enge avalei ti ten an chui lea sim card hi lo nia anin kalsan zongin chu da chuan enge tia engti tur berin nge kal ti hre chu trulin an shele ta ti chuan chu sim card lei chu amangem ti hriat tumin anan chui le ta a sim card lei thar chu voi som pahnia manga aman nun ber chu text message thon nana ni ti an shele ta tin chu SMS chu abial pa thonani ti an shengal thuai boka abial pa in chu Megumi kalna dor bulloka chuan alo om ngea abial pa po chu chui chuakin a chen lo lam daya ron kal chan po chu an hre chiang le theita abial pa mutura kal nge ani ti an shele ta ani abial pa chu chui chen masak turani mel viau rualin hanrin lel chan tura wang ang reng hlea ani hlei chuan nu chui ko nga chuan thne manga in abial nu chu zon modu tak zet nin alang ti chuan Megumi bowan chui tanga kar khatna chuan police te chuan abial pa hna tang chuan phone call an dong vele ta hlol maya athil ron soipo a common lo heavy khop mai anina tanga hlavak lova ke korte pakata char thuron soi riap maya chutia ke korte tlang lo om tangot chuan ngai te thalova Megumi ke korte ni theya hriat awangin nu chui tu de chu aron hriat tir ta ni in ain soyani nu chui tu te po chuan an thudon chu bo zui tla ka nga in anan che chuak ngala Megumi chena ruma chuan a thom nonan dapa chuta chuan underwear enga mo zat an hmua chunga tang chuan Megumi chuan kor hnuai le ke kor te chu ain mil zelin a lei thin ti an hre thea
adang zonga in kop veka om lain kor noi pakhat chu amil pui ke korten puchua ke zo tatlat lo mai chu wang chuan a bial paina chhar chu ni thein an ngai ta ti chuan chu ke korte chu zir chian turin laboratory lama an thon ta ani tin result ron chuan Megumi ta nge ani ti nem nge ni ta chi a reng boka ngai a thalo tol mai a bial pala chuan chu ke korte chu eng tiaron om ringot nge ti a soi fia thei big lova thlina ron len nge tuine mo an ron da ti po hre chuang lova aron om ve top mai hiang berto ani chuminu chuan Megumi local thinna in ti hlimna hmun lamte an vadap lea mi bo poster an siam te chu thanem tak semralin tuimotalin hriat an nei nge an la bei sei renga tin nungdama hmu bei sei na po chete tak chu lo om ve bok anu le pa te po Japan atangin an ron thleng toa TV lama thu chhuwa siamin nu chitu te chunga an lom zia ten soya an mani lai na ta tran pui tu zong te chunga lom thun soi ba ka thu lom om lam hriat thuai anin bei sei thu ten tar lang bok ani chuta changa reilo te a chuan thu thar lomom takan hret mai renga an be se na chu hlotling don ta nianga in an lom hle nu pa pakhat hian Megumi chu hnai takan mu thun ron reporta abo ti pon lo shelo zo kan yome abo an zong mek tian hriat rualin an ron report ngal ni in anin soyani ti chuan police thanem takin an mu ni an soi na lai chuan wapan khom ngala chulai mun le che vel chu luk takin an dap ngala wi fing nen an che chua baka chulai vela cheng te zu thuan zot kwal ngal bok ani amutu ni in soi te po chu luk takin an koma an soi dan le che zia tangin an ngei ni chuan alang chu tiala dam nialan ta ka wang chuan ama takla mulo ma se be se na ron chem nung thar le na sa lea aladam nia hriat na ringot po chu an tan thulo mom ti lo theni lo anu le pate chuan video siam lein an fanu chuan an video chu lo hmu ni chuan ron ho sham turin an nge na eng ma hlau thong su lo hola kan veng him thlat don che arang theng berin lo ho sham ro tin an ngen lom ani an fanu churil ruhana enga mo wanga mani thua kalbo ta te poni thei ti hrein in thiam lo na lian takan nei ve ti ten soi tel boka ma se chu tiang khoba man lana sa chung po chuan ron ho ti reng om thei ta chuang lova a mel po mu tu reng om le ta chuang lo ani anu le pa te le a chung te chuan an tuar tloka hunakal zela dama mu le be se na chau tiala lo mu tu nia in soi te po chuan an mu suale mo an hai palmai ani an ring le ta deu ani abo tanga chol kariat vela chuan police te chuan internet a website thar an neya chuda chuan an case sui chua theilo mek te pon tar lang feka chung case sung chang hriat nei ten police an biak po thei dan tur te po an da bok ani chung an tar chua zinga chuan Megumi case le a hma kan soi to mai case te po chu da tel ania mai case chung chang an tar na chuan an phone call don record tu o nge ti an la hriat theilo po khan da tel nge ani chuan hmala na thar chu tangkai don hlein an hria TV chu a thlir tu an zawlo baka a chua lai ten lo nan fu lo chuan zio mi alova en non theini lo boka a thleng zaw tok lo bok website an dai ro chu khovel mun tina tangina mu thei to dona en non dun poin du hun an met chuak to mai dona chu wang chuan an case ta chui chu alwa te po chuan mason an nei thei nge anin be sei viau ani ti chuan le an be seng nge in chumi nu deu loka chuan kol poimo heavy u chuak an dong tanol mai aron kol tu chu Stephen Rasanin police call don tu o nge ti an hriat lo chu a u nau pa mark o ni nge a hriat thuron soi tarup mai le a soi dan chuan police website a mai ai case chung chang chu mufua an phone call record da han ngai thlak chuan a hriat nu ni tlatin a hria a han ngai thlanon le thina
au nau pa Marco o chu anga ti tel mai ni o me mai mi ching chung ten a han ngai thlawang fanga a chang le hla dewa chang te na han ngai thul angai thlak rei nu phei chuan ama run biani mai hian a hretwa a mai ro chu a hanin ngai toin Tualthah thua ma ni u nau te han report ngot mai chu ni thein a hre chi silo aril ruwa mani in thiam lo na lian takaneya chu ti rual chuan han ngoi bo ngot po chu ni thein a hre chi a box silova report du talo se mania in thiam lo na sa takanei don ti a shereng maya chu tianga rei tak tuilai rapa nu chuan alo ni lo tak le a tha kan ni to mai aniang chu tin police ne narun report ta top mai ni in Stephen chu ain soyani nu chui to le chuan an mirin hlel thar makra sa chu tunge ni anan zir chiang ngala an record lam ten an keu chuan mi thar lo ni hau lo mai poi khoina te naw deuh chi sang amana lo tok nual to a chung zinga chuan mi pat mei chiat na kai noi dan bo chiat na te po atel nge ani chu pa chu achung te poin an lo mangan pui ve viau maya camping a te po an lo in nor lut zing ve viau to ni o me anun chu thalo chuan eng te kai mo poi khoina lian zo ka lain nam noyanga ron chuak le to lo turin zel lama hun phuma mang mayang ti te pon lo hlauril ru thin viau ani chu ti rual chuan tharum thole tual hial that turang chi chuan a kho sangai mi lo ni nau pa Stephen chuan a soi thunga ma se chu tiang wang ringot chuan a fili mangai ngot chi ni chuang lo misual atangin misual pro max a kai sang poni thei thlat ani chutia an khe sui lai ming thara chop chuat tura hanom ta chu nu chui tu de po an lomin an phur hlea ma se har satna engeng mo lom ve nual mai chu phone call o chu mar ka nge ni ti fin fiana lom lova tinaron call tu chu Tualthah tu nge ni ti na pol ni chuang lo athil ron sei tak te phei chu Tualthah na lam hoi ni mi alova chu wang chuan rin hlel thila ama waman na turemo korta arrest warrant handil phana tur chuan an fin fiana chu ala khong tok lo deuh tlat ani ti chuan ama le poi khoina chu ain zom na lai turenga motal hriat chuat tumin an thluak an seng le ta chara an ngai to wang nuwa police car dar thlanga lekha thema thuin zia kaman tang kai thenin be seita chu lekha ziak tu horop chu horop ne na loin mil che chuan tran chan tling thei turan ngai ani ti chuan au nau pa Stephen ne na bok chuan marka horopan nei thei dan tur chuan an zot le ta ani chuan vani thak deuh main a ma marka ne tang a lekha thon don chu ron thole ta hlau maya ti chuan chung ku ziak horop pani te chu forensic handwriting expert le wendik turin an pelut le ta ani chu tiang lampanga mi thiam tak glin smith ana endik na chu alo thoka ani chuan ngun taka zir chian nuwa chung horop pani te chuan in an na lian takan nei ti a hreta chung zinga langsar tak pakhat chu horop tia zia dan chuani mitamber chuan ti kan zein vai khata phei zongin kan rin mai thina chung le khapani ai ro chuan vai ni zelein rina adang lam riau dana mi pakhat ziani atirinom zual leani tin horop no nang chi en tirnan open in zona te chuan aziak bichil thei hlea athena phei chuan in bo thua hiala an lekha en dik pania chuan chu tenga in bichil chuan in ziak ve ani adang le chuan chung lekha ziak pania word in angom te chu amal malin a han khai khin lea mi pakhat kut chuak ani lo chuan mak zok ngotang ti tur khopina zia dan le thai dan kalmang eng kim chu aloin ang em mai hi lo nia chu tiang bokin horop malinang oma piang chu asang sangin han khai khin le diata amal mal chuan inang thlap tiol sam takin amuthei ani chung thil sang awang chuan chu lekha chu markara sa zia ngei nin angai ta nu chui tu te tan po tran chan thatak asiam sakta ani ti chuan chung an fin fian nei mang chuan markara sa chu kumsani pakhat oktober ni somni pani khan meya jeki ki tha thu boirin lel thua an manta
chu ti lai chuan mark chu mai ruangan charna hmuna tanga kilometer za thum chunga hla Port Augusta pong sual thu buai danga wangin zel lo tang reng to zok hi lo nia thun zo fiana eng mai nam noi na nei lo thu sein a chang na ve hlea a mai ro chu zel lu nuwa mi pakhat nela a che dan chu in soi thei na na lo mang pekani ome chu thil shil pa chuan nu chui tu te hena chuin puana chu soi chuak le sia chu pain ma ka thu soi ron soi chon dan chuan konga mei che sambuang pian nal zet mai ron kala mu chu lo bia eng tin tin mo in biak nuwa be thuta abul nim buka chuan nuk lutin a pong suala ti chuan a rek hlum zui ta ni in a soi chu nu la chu mai ai chu ninge in alanga an thu she tu chu court ma tanga mani chuan evidence thataka thling ngei don ti chiang viau ani nu chui tu chuan fin fiana dang zong in ma ka bung ro te chu anan dap zui ngala chu da po chuan be se lo lu tuk thiran wa mu chuak le ta hlol mai chu thil chuan nu chui lai nen chuan in zum hau lova ma se an ta na hlut na nep chuang lo an thom na zinga chuan cd workman player an case la chui cholo pakhat mi bo an zon mek Megumi Suzuki na bo laya kenang chia chia kha an mu chuak lol maya chu thil chuan fin fia theni chuan mai ai thi thu mai ni lo Megumi case a pon ling ve ngal thei don tia chiang tareng mai ti chuan Japan Megumi nu le pa te chuan an be pop ngala an fan work me na chuan engem dang lam na soi turan shem atang e ni ti she thei dana omangem ti ten an zota van nei thak deuh main anu chuan a fan work men chu a serial number lo chin chia thlap mai chu zet chuan eng kimati siang thei don ti shein nu chui tu de chu an phur ta hlea ti chuan a number ron soile marka thom no zing an mu chuan an en milta ngai te hamlet nial rol lovin aloin milta thlap mai le a mai ro chu makan Megumi chu that ngei ti fin fianan chu workman ringot chu la man tlak don chuang lova thiam lo in chan tir tur chuan nial rol lo khopa chinga poi khoi tu ni zian nem nge angai don si tin a workman chu aruk sakte polo ni mai thea ruk sakani lo ti fin fiani si lo chuan ho devin case chu azu zi thei tlat ani chu teng din mun buai thak takan din lai chuan nu chui tu de chuan an thu she tu pakhat bok ka man tangkai thenin be se le ta chu ta le van nei thak takin chu pa chuan thil poi mo danga lo shet bel le ta hlau mai ama alo soi to ni lo me chedang pakhat po ama miang deu bok khan phulat nuk luta apong suala kapmel en miasu ati chungina en shrama chu wang chuan lungina chulum ta ni in marka chuan soi tin chu nu thom no le bung ro te po chu chulai muna chuan a hal ni in ain soi boka arwang ro chu bol lo bom lian pakata pai ni in a soi ni home chu vele an thu thar she chu bozuin nu chui tu te chu an che chuak le ngal chara Megumi chinan she thein nung bera kalna dor abial patin bula khan chui chiang turin an kal le ngala chu dor opposite a chuan mun ol zaw deuh hi lo ma he chuan chulai mun ol zaw deuh lai a chuan thil halna nu ma ni ngei tur chu an va muta ani kang thel pol lam te be popin thuan an zot fia ngala an ni chuan Megumi bozan khan chulai muna chuan kang mei te naw de wan vachel tian ron nem nget le ta chia mai ti chuan nu chui tu re chuan thil kan na nu ma chuan an en fia ngala mun fai la ya chuan lung tum lian thatok takhi lo ma an thu lo shet to ne in milema wangin chu lung ngei mai chu Megumi chu thlum na chuan nian ring thiam ngala tin thil kan na mura de chuan thom no kang bang ba ka mei chengun eng mo zat an char boka chung de po chu Megumi ta nge ani ti an nem nget le thei ta ani chu ti rual chuan an du ber Megumi ruang ro mu turom chuang lova an thulak na berla chuan bol hlo bom liana pai ti ba ka shabik silo ma ka nge na soi chuak ani lo chuan mu chu to mi lo po thil om thei takani dona
ruang tel lo Tualthah khe sin feli thil theilo hul hual chu ni lo nain a har saviau don ani ti chuan nu chui tu te chuan ruang chu mu chuang ei tumin chulai vela chuan chu tiang bul lo bun khom na bom lianang chu mem tian an zonga rin hlel deuh chun nei nge ya ma se poi lutuk a chunga bol lom zong chu bol lo pai na mun pui la man lo pai vek to hi lo nia chu ti rual chuan nu chui tu te chu an la beidong du chuang lo bol lo pai na mun pui lam chuan na va pan le ngal fanga a mun hanen chuan a beidon thak ngoi maya a mual chuan bol lo lir hi ni maya mishing tha khoi po ni lovin khol mangin bol lo te chu sho pui nan tela an tiang vu mer ur mai ni chu tiang kara chuan ruang cheto tak pakhat han zon chu ti na mai ni don lo tian hria ma se a theilo na lamain an tumna len zok miao wangin an rin lai berachang chuan an daparis ta top mai ani bol lo tel that to ho chuan hai dar zela bol lo zinga chanchin but hemang chi an nin ziak te chu an en pa zel boka engti khun lai pai nge ti rin dan an nei thiam chuan an thil zon po chu om na lai om shet ol sam deu an be se ani chu tiang chuan ni som pakhat chung zet bol lo chu hai toin bol lo tel ringot po ton sing chuan hai dar nuwa an du ber mishing ruang cheto tak chu an hai chuak ta hlol mai harang takin forensic lam mithiam ten chengala Megumi ruang nge ni ti an fin fia theita ani mak tak main a phe ko kalo labun renga abra lo la haboka tin abra chu ama bial pain kholai andar pen lo ngot asoinen khan ain mil chia bok ani poi khoi tu pu mark e ro chuan a ti ni lo thu soin ala chang ko ve tlat maya ma se an mana chang kum khat zeta ve nu chuan thu dik chu hailan in om don tho ti a hre thiam ve ta niang a chan na ron thlakin Megumi chu a tha nge ni thu soi chuak ve ta nge ani maya jeki ki thi na ro ala in puang du chuang lawa ma se hei poi an nu tharuka a ti ni thu soi le ta ani hetiang in puang mai tur hian a chung te chuan an nor na sa hle nge ni ome ko chuan mi pani tha thu boya chuan thiam lo chan tirin Tualthah na pania chuan dam chung tang turin a shem ve a parol poina chuak thei don lo ani a shem na hi an na lutuka chua hun tur nei lo topa hanin shem chu atana beidon thak mama aruru lam thlengina tuar hle nia soin chua thei hun tur tal siam sak turin kota epilan thelut lea ma se chu po an hlo tling ta chuang lo ani Macrosa hian pian pui dik lo na Klinefelter syndrome an ti chu ve ti fin fiania mi papa ngai te hian XY chromosome kan nei lain hengnat na ve te chuan XXY chromosome an nei thina chu wang chuan mi pa ngai ain mei che an na lai an nga mi pa ni reng chung sian nu te lian ta tlat te kong le mong bor lian deuh tlat te le thil dang pon taksa dik lo na om thei thina mumal taka en kolan ni lo chuan rirulama pian sual na lian taka thlen theya thil mak tak suang toin Tualthah hial te an chak pha thin an tiani marka po hian he IN kol na thazok hi dongin poi khoina te naw zok khoi tir te khan a har sat na shet pui tu le pui tu thatak lo nei se chuan hetiang em mi chu thleng lo mai theni hetiang deuh har sat nei mel shet kan lo nei ni chuan mi thiam te hril shet vat hi kan mo phurna nia kan rama thleng ve theilo tura kan ngai thil tam takin min chim boi mek ti kan hre thawa poi thui zo ka thlen maluin ven pui khwale tui kan ni na kan mo phurna nia khotlang nuam le rang muang zo kan siam zel theinan chanira tlang thewang u khai ole khati zong katun chum Geronimo chanela crime video kan ti chho thei chu alo ni le ta ngai no min lo ti le nge kan be sei recording kan ti la hian ruaron sur tlat maya ngai thlak lo shem do ni chon comment section a khan ron soyula ale peka kan lo film khur theinan in zawai tuk chuan nom choi tui mut tui mang thale vek ule